Kumsang kha zakwa somsari pani March tha ani a tlai khat chu papakhat hi komton be tuipui kam vela chuan inti thovin pa in a tei mai maya thimhlim mani to awangin boruak chu avot rui to a mase hmun re le vot rui maya om chu nuamati veng veng mai akal thui zela aril rungai to na akomna satlua ta chuan tuya dai to ti po chu alo in shelawa a in sha chwa meu chuan age kor mor alo hu vek to tuipui chu a thlir wangwanga thoka hanlak le wangwang nu chuan tuipui bul maya ada akar lam chu panaril rukta a chuti lai tak chuan tui phone sangzo ka ron phone phei chu a hmu a aya sang le zwal chuan ron phone phei le in tui phone pa ngai aya chakhian a ron phone phei ti chu a hringala thil dik lawa om ti chu a she thiam ngal tui phone in a khu pa ron chim phak ta kha chuan natal buai ta a engthilemo tui phone ti chak thut tu chu a omani ringin a hlau ta hle a in hervatin tlan let vat vat atuma chuta tak chuan longpil vela tanga siren ri chuak thom zuiral ruai ruai ni om tak chu a sha a mase tui phone asan to em awang chuan hoi kir thei ani to lo a haya in haya ngai hial to a akar da na la ala hlasi tui phone la chu a chak tul tula tui hleu thiam ma se chu tui phone chu a hleu chuak zau kherange ma shelo chutia tui phone a mang ang taka tal buai lai chuan asira lunglian pui chu a hmu a adam kho chwa le dam kho chwa lo chu lungpuya chuan a in ngat ti sha in lungpui lama chuan a in hai pheya lungpuya akai thei lo chuan chan chuak tu tur anom hnai si lawa a thingei don ti a sha lung chu a thlenga lon kai tumin thei to pa chwa a hu vek awang chuan anal to hle a tol le thin thei to pa han chwa a lon kai thei ta a chawlu tu ka wang chuan a tlu to pa a thoko kok mai tuila chu a phone hlup hlupa bich lam pan zok lawa lunglama pan chu alom hle bok dingin tui phone khothima wanga dum nguk to chu a thlirenga engwangin nge tui phone chu arun san thutang le ti in angai to aneu newa lirngi nga ome moni le ti te chuan angai to aneu neu chuta tak chuan a hma a thoma hriat ang bok kha shele a tui chunga tanga thom lo chuak ni in a sha uluk dewa ngai thachungin tuipui chu a thlir wangwanga chuta tak chuan a hma a chuan thilmak takaron lang eng pahnih hi tuya chang chuan aron eng chhuaka tui chu phone hlup hlup ma se eng ron chhuahna chu thuk lo te ni in a sha a omna lungpui chunga chang chuan fit somli vel le ka hla ani bok chu eng ron chhuahna chu mit ang hi ani a tuipui hian mit nei ta se chu mit mang chuan chiang takin aron mel kur ni ber hian a sha a tuipui ramhuai hlo om lutuk ne na te khin ber minute rei lo te a en hnu chuan muang chang in a bo ve mai a thom mak tak po chu a re ve tial tial thil mak tak le thom mak tak a re hnu chuan tui phone po chu a re ve mai boka lau hle chung chuan a kar lam chu a pan nal nala in lam panin a tlan ho ta nal nala ni hei hi eng mak tak a ton voi khatna ani lawa thlatam vak lo liam ta khan eng mak tak thau hian a lo zui reng to a ma se tu ma shil ngam lo a thil ton te chu a mak lu tuka ani na ang anga a soi chhuah chuan mi a anga an ngai mai a hlau ani kumaliama a fanu chuan thil mak tak a tong ve ta a chuta chuan a thil ton po hi a soi chuak ve ngam che ani hei hi sendang clown hlo om lutuk sem da clown an ti mai an don dan ani a clown hlau mi tan phei chuan a mur ve chhuai chhuai thei kumsaria upa fei chu a kumrual pui mi panau pang nen hian anin bi ruk siaka tlai darli borvel alo ni chuan anin fiam chu du tokin chu ei tur chuan in lama an hota a chutia in laman pan mek lai chuan engthilemo hian an ril ru ala peng tlat mai chu thil chu siren ri ni om tak hi ani a an sir hlelu tuk lawa changa lo chhuak chu ni in a shiata ambulance siren ang deuh hi ani naupang te chuan an han ngai thlawang wanga dil chhut rual lek ti taka an thil hriat chu bil chian an chak tlat peka alo chhuahna a lat hmel lutuk lo bok nen thom lo chhuahna lampan chuan anin kai phei ta hnek hneka phaizol lama chuan pen phei zelin airport te reuh te an hman to lo chu an thlenga
an mitin a hmuh phak chinah chuan chutiang siren thawm chhuah thei tur awm ang chu engmah hmuh an nei lo chutia makti taka thawm lo chhuahna an zawn lai chuan thawk leh khatah thawm chu a tawp hmaka a reh hian a reh wang mai an hawi kual thina chutia thawm tawp leh hmak si chu hma kan ti hle luite kanna thing hmanga siam leihniam te a dawh chu an zawh dun le a chutia an kal hnek lai chuan fei chuan hmuh a nei a kepen chu a tawp chat mai a thil hmuh chu kut ni in leihnuai lam atang chuan leia a rawn in ham tanga kut chuan kut kawr pawl kut zung tang thunna pathum che awm hi a buna leihnuai atang chuan thil mak tak chu rawn pen chhuakin naupang te chu a hnung chhawn awangin a hmel an hmu thei lo a mahse chu lui luang zo a kal deuh ngau chu a sang hle ti an hei lo a in thuam dan pawh a mak em a lekha buken chu tuiah thlawin harsati tak chuan chhara han tuma a man fu hlei thei lo a kut chu a hmang tha thei lo ni hian a langa lekhabu a chhar hnu chuan zuang deuh ti hian a kal ta thau a thir hmanga siam in mak tak tukverh pawh awm lo lampana a kal lai chu naupang te chuan an thlir renga kawngka chu hawngin a luta a bauta hmak mai ani naupang te chuan an thil hmuh chu hma kan ti em a in lampan chuan haw ngal nalin an hma lam field ah chuan pa pahnih palhung na siam lai hi an va hmu phatawh a pamaksak tak an hmuh na lei pawh chu an hlat tawh tiah chuan an hnung lam atangin a hmaa an thawm hriat ang thawm mak tak chu an hre leh ta an hoile chuan an hnungah mi maksak kha a lo ding reng mai a chupa chuan a thlir renga an ni pawh chuan an en ringawt tuntum chu thil dang a keng tawh ni in a langa microphone dum ni awm tak wire var nen a in zawm hi ani a chem mi alowa naupang te pawh in chet na chang an hre lo thawk leh khatah siren ri chu a rawn ri leh chiama tuntum chu a rin em awangin an bengah chuan a keu vung a a mipa zawk hlau lutuk chu chak lutukin a tlan ta chiam mai chu ve leh thawm chu a tawp leh a pamaksak tak chuan a mic chu a hmui zawnah keng hnaiin a awmna chu hlat viau tawh mahse a thil sawi chu chiang leh fiah tak hian an hre thei a thil sawi chu hello khatah khanin la awm em ti ani a hmuh phaka an la awm renga chutiang zawhna a zawt chu ma kan ti mahse mak tak maiin a aw an hriat chuan an hlauhna zawng chu a bo veka tlan che tawh lovin chu pa lam chu an pana hlauhna an nei tawh mi alo an pan hnaia chiang taka an hmuh theih takah chuan enge ani an hre thei tawh fei soidan chuan an mi hmuh pa chu fit sarih bawr vel lai a sang ani ngawng a nei lova a ngawng awmna turah chuan a lu a awm ngal deuh tawp lukhum eng a chhip zum hi a khuma a sen leh a hringin a tial bawk a chhip pawng zawnah chuan antenna ni awm tak thing a siam hi pahnih a rawn lawr chhuak a hmai chu bial deuh mai niin a mit ni awm tak chu kil thum nei hian a in rin a hnar chu a uk niin kil li a nei thunga a hmui chu a eng veka a chem mi alo a biang leh lamah chuan a in rin bial kulh bawk a chal sam chu a sen deuh thar bawk a kawr banin a khuh phak lo leh a kekawr varin a khuh phak lo chinah chuan thing suih mum ni awm tak hi a rawn lang a kut kawr pawl bun atang chuan kut zung tang pathum chiah a nei niin a lang a ke ah chuan engmah a bun lo ke zung tang pawh pathum chiah tho a nei mic hmang khan naupang te chu bezo chiah mahse a biak leh dan chu ziakin ani thunga notebook chu la chhuakin thil a ziak neuh naupang te chu pe in kut zaizir hmang chuan thiar turin a hrila a chhiar lai tur zel chu a kutin a lo kawk bawk chutia a tih chan chu a thu mal te chu a in dot danin a in rem lawa mun hrang a zia dar wang ani fei chuan a han chiara hello sem rong tia lakania ti chu a lo ziak naupang te awmna atanga hlavak lawah chuan pa pahnih te khan hna an la thawk renga an sir mai a thil thleng chu hre awm pawhin an lang lawa sem chu an hmu ve thei lo nge naupang te pawh chu an hmuh thei leh thei lo pawh a hriat lawa an thil tih lai chu an ti molh mai ani
mi panau pang zok chuan nuam ala ti chia lawa fe ye ro chuan nuam lo ti na po anei hmel ve lo sem chu angai nat hmel hle zoka la hmel a put ve lem lo awang chuan mi panau pang po chu angai angam pha deuh an han indil chin ran ta ka chuan sem chu mike tel lo poina lo tong thei reng ti an sheta a ma se a tong dan chu makan ti deuh a tong zong chuan a hmui chu a chemi alawa a tong fia vak lo bok no pang te chu thil zotin an chanchin le an hming te chu a zota ama chu an du du zot ve turin ati bok a kor chu a tial na sa in a ronga alar hlom em ema ma se a thler nuai mai chu chu no pang te chuan mak ti in an zot ngal reng boka sem chuan chu chu a kor nei chuna ni a ni tin ha ka ngai thu chuan a chang alan dan mak em em awang chuan mi pa ani le ni lawan zot le a sem chuan nui kur kur chung hian ni lawe ti na changa ti chuan ramhuai ani le ni lo chuan zot le sem chuan ni che alawe ma se ka ni deuh reuh ti na chang le a enge ani chia zo chian an tum lai chuan tunge ka ni chuin she to alo ma lo ti le a se mangin lo in mel sha tir to ma se ming tak tak nei lo thu chu a soi le ang loya ama che ani lo thu le ama ang chu midang an la om ve thu a shil bok a notebook ke na chuan a thian pa ni om tak lem chu a ziak boka no panga biak dan a chang chuan ti na da tum hmel lawa ama chuan mihring a hlo zawk thu soin an ti na da hlau thina mi in an be chuan a be let thei don lawa chuwang chuan mihring hlata om sham sham a tum thu no pang te chu a shil ti chuan no pang te chu a in a kal ve tur chuan a soma no pang te po chuan zui ve mai in thira siam a in mak tak chu an thlenga awa lu angai a chung an han lu chuan chhawng hnia a lo in then ve nge ya a chhawng hnuai zawk chu a chung a sanga sempo a leng va alut fel chia tia chuan alukhum chu a han phela bengwar bial em mai hi a lo neya ki ang deuh hian asam sen chu a pir chho vak bok in hnuai bang rawng chu a pawl le a hring ani a sana tereuh te a lo in tar teuh bok a inchhung bungrua chu thing hmanga siam vek ani a kil lama chuan electric heater ni awm tak a lo awm ve ngei bok a chhawng chung lam erawh a chep em thunga engma a awm ve lawa pawn lama tanga a in lan dan ang mai khan thir satliah topa ang sem chuan a awm top ngai lo thu le mun hrang hranga a zin kwal ve thin thu chu no pang te chu a hrila a chang chuan an mani khwa ve a berry la khawm tura a kal thin thu a soya chuta chuan camp an nei ve ani berry chu chaw atana a rin ve ani a chen na bul luite a tuite chu a in ve thei boka ma se a in hmai na ti thiang hlim phot ang angai thin ni in a soi ma se a thil ei ve dan chu adang lam khop maya no pangte hne na soi dan chuan aka atangin a ei lawa a beng bul hnaya berry chu kengin ama chu a kun hniam zewa ti chuan berry chu a bawa a hnu dewa a mit kil thum neya chuan lo lang le in a kun le zewa ti chuan aka atla thla in a ei ve ta thin ani darkar chan ve lai chu sema ina chuan an ti a khua lo thim don ta ka chuan in mang tha in no pangte chu anin laman ho ve ta ani sama chen na in an chhuah san chia tia chuan an hlo na chu lo kir le hnu a nung laman han hoi le ta a lo zui to lo an hlo le tlata wang chuan man mu takin an tlan ho a kalkonga chuan mihring dang po an mu to lem lo an kal zela patling pahnih te an mu chuan an thil ton chuan soya an lo oi lo na samai an lo nui vel mai maya in fiam kwal mai lawa in lama hovat tur chuan an lo shila an lo oi sak lo em awang chuan tu man shil du talawa kumsari mi lek lanima se an thil mu chu amak ti an she thiam ve a hunenge mo chen chu tu hne na ma an soingam lo kumsang khat zakwa somsari pathum june ni hni ani a feyi pa chuan a fanu om dan danglam chu she thiamin a hma a in a ngoi chawi tariau hian a hria a aril ruwa ve nei hi a ang achunga thil thleng zu atum la chuan a chang thadu ngai der lawa ma se hemini hi chuan
a thil ton chu apa a hrilh ve ta nge ani tlai lama a thian pa ne nan thil ton chu kim chang takin a hrila arin ang nge in apa po chuan a lo oi lo hle a nui liam mai mai in dot soi to lo tur chuan a hril apa ina oi lo awang chuan a hnual hle a ma se a thil soya khan apa chuan makti deuh mai ane a thil soi kha a chip chiar lutuka alan dana soi zong zong te kha a hre chiang em em a phwa chope mo angai ruat na soi chuak mai mai chu ang lo tlat a soi laya a hmel hlo na kha a hai lawa a je thak dang lam tu po ani nge ring thil enge mo chu a thleng nge ani a ringa ma se a soi zong zong e ro chu a oi sak lem lo a infiam pui nia soi a thian pa chu thil zo fia ve reng reng thai na sheta a mi panau pang te chuan a lo soi she dewa ma se fe yi poina soi chuak ti a hriat hnu chuan mi mak tak sem ti mingpu an hmu thu le thil thleng ang ang chu fe yi soi ang chia chia chuan a soi chuak ta ani an hmu na hmun nia an soya chuan fe yi pa chu avakal ve nga la ma se an soi ang thira siam in chu awa hmu ta reng reng lawa fe yi chu zo chiang le in an thil ton zong zong chu kim chang takin a soi tir le a ti chuan ziakin a da thata ani ti chuan UFO investigator te chu abi popa an chanchin buwa chuan fe yi te thil ton hi an chwa ve nge nge fe yi pa chuan an nina le an hming thup sak tur chuan a ngen boka an chanchin hi mi in ngai ven hluai se a du wang ani lawa ton nei emo hriat nei an lo om ve me ala be sei wang zawk ani engwangin nge he thil thleng mak taka hian UFO investigator te abiak kan ti chuan kumthum lian ta a kan kir le anga ya ama fe yi pa thil ton nge yani thung kumsang kha zakwa somsari October ni somni thole ni ani a ama che in tlai lama a thian te in lampani na in khala branding khwa chu atlan pel to a kung chu a re hle motor tlandang le mihring vei wak po hmu tur anom meu lawa khwa atlan pel thui deuh to tia chuan van lama thilmak deuh mai hi a hmu a aircraft ang deuh lian deuh mai hi ani makati ema wang chuan car chu ti dingin a thil hmu chu enchia na han tuma chu thil thlok atang chuan eng pasari aronin kap chhuaka a en ring ringot light eng te chu hnuai lama tang chuan cherry sen eng phet phet hi a ang bera nai viau ma se chu thil chuan thom eng ma chhuah lo wana chuan thom nei mia lovin a kang ringot a motor chhunga chuan lut le in muang chang chuan a tlan chhuak le a chu thil mak tak po chu a rual zel chuan a chesona a sir zela chuan a ron thlok a kar chuan ti ding le ta topa a en le wang wang to eng pali chawa inka chwa to awang chuan chu thil po chu a tet mel dewa a car headlight mang chuan chu thil chu chuna en chiana du ta a ma se arin ai chuan a omna a lo hladaya a chhun phalo chu thil chu a thlok kwala pan lam tur shelawa ang hial zawk a hmu chian thei tak lo awang chuan fe yi pa po chu a car chhunga chuan a let le a thian te in lampan chuan a tlan san ta ani chutia atlan chung zong po chuan rearview mirror atang chuan light sen chu a hmu phareng thawa ladewa omma se aron zui ni tlatin a hria a thian te in a thlen chuan a thil ton mak tak chu a soya a thian pa nen chuan pona chhuak le in chu thil chu hmu tur ala om le om lo en fi an tuma anom na atanga hlavak lawa an hmu le nge ya thlok son si lo hian a thlok kwal le a ho le lama po chuan chu thil mak tak chuan a zui zel ma se thui vak lo an in zui hnu chuan a hmu phata lawa a bauta ani kumhni aliam hnuwa wana chuan light eng sen pakhat hmu le chang a nei zeu zewa thlatam hmu mia lo chang po aneya kara a chhuak tur hi light chuan a ron zui le thut thina a hmu le thut thin a eng hmu te chu a hlau ngai lem lawa ma se kum ton be ya tuifona a thil mak tak thun kha chu a hlau ve tak zet to ani feyi pa chuan a thil ton hi UFO ani rin na lian tak aneya ma se a thil ton hi a chung te po a hrilh ngam lo
an oi sakarin lo wang ani fei ngat phei chaw hril du lawa a hriat ve a hlau hle zawk he thila tuna tang hian UFO lam chanchin anga event a hle a thil ton le fei thil ton te chu me bel kwalin papahnih hnathawk ten sem kha an hmuh ve thei lo dana fei le a thian pa kha an khawela an hruai ani a ringa mase naupang te ero chuan alien ani rinna an nei hran lawa ramhuai deuh reuh ani an ring mase fei hi parin dan hi adik theina chin a ve thawa a chan chu a kum le a changin mi hrang hrangin UFO nia an rin an ton thu an ron report tanul nula chungzinga larber chu Board Heaven School a an thil ton hi ani Board Heaven School zirlai naupang tam tak chuan an school infiam na twal zola UFO an hmuh thu chu an zirtirtu te hnen na an soi sap sapa zirtirtu chuan a oi chia lawa naupang te chu hmun hrang hranga awmdar tirin an thil hmuh chu ziak turin a hrilh hlawma mahse a beise ho lo thil a thleng naupang ten an thil hmuh an zia chu alawin ang hlawm khawp mai a chu UFO ang tak an hmuh bulah chuan thil siam dang hmutel an awm nual bawk a chu thil chuan kawr rawng hring leh silver in chawhpawlh a ha a fei le a thian pa in sam an hmuh dan an sawi nen khan a in an hmel fu bawk a chu thil siam chuan lukhum zum a khum ve Sam le UFO chanchin hian kumeng emaw zat chung chu mi rilru a lo chawk buai tawh a naupang hmuh kha chu naupang ngai ruat na mai mai la tih liam theia apa le zel thil ton kha chu thil hrilh fia har tak le ngai dan siam har tak ani pa fa thil ton hian in zomna a nei lem lawanga apa zawk hian a hme bel kwal ani mai theia mahse tuya tanga siren ri a hriat kha fei te hriat ang tho kha ani thei mai angem an ngai ruat na an phua chop mai mai ni ta se engwangin nge apa ne na khan kar thuma liam hnuwa chawa hrilang ti le engtin nge a thian pa nen khan in ang chia chein an soi chhuah theiang ti hian ngai to ana ati thui thei hle a atira kha chuan ramhuai angin an soi mai a mase an chanchin hretu an lo tam zel hnuwa chuan Sam the Clown ti hming hi aputa ani naupangin an hmuh dan an soi dan hmanga kha chuan thing hmanga siam a ang don dona siam chop ni don ta se technology sang tak hmanga siam a ang tel tho box si antenna ang tak anei dana changte khan engemaw tak chu ani hmela mahse thing hmanga siam tho ani box si ani lo poin mihring pa ngai in chei dang lampo ani theia then khat chuan hmuhnom enti razin kwal thin magic trick thiam ani an ring bawk alandan hla om viau mahse naupang te chuan fel le kom nuam tak niin an soya ti pui bak kha chu ti na tum zong poina khosa lo hrim hrim ni in an soi engthil nge ani chia hria thei dan a om to lawa kha chu kan ngai dan theuh ani to mai makviau mahse thil mak le pa ngai lo in hrial chhawn tur min hnu chia tala azia viau thawe ole kan du tok ma in ka video masalam comment a hian ichhar peilo hmel ti vel ichhar dan hi mu chuak dewa chhiari ang tiang reng vel hi an ron soi le nul thina ka chhiar peilo em mem po ka hre chuang lawa ka inzir ve na sa a ka thil chhiar thin dan pa ngai lo ni bok nen in siam that har ka ti topa mase ka thei top ka chwa zel ania thiamang angin bul kan chan thar ve chawani a ti swai po kalanga a inzirna tur tam tak kala nei boka min lo do chang ula thei top chha in ma son ka tum don ani soisela ngai na lai aum chan du sak takin min lo shil zel turin ka ngen bok chawa mase ngei om lo zong deuh khan ni se min du saka in siam that na lai tur min shil zel tu te chunga po khan kalom nu toka khongai takin min supportin min lo ngai thlak sak ve chang thin ula kalom piawang comment du om deuh deuhin lo hnu chhia te hian kalom theilu tuka min thi phur sot zel ania ngai no min ti zong le in ngai thlak chak zong kha in thla hryong me lovin lo soi zel ula lo ti chhuah zel ka tum bokang give the way the po kan la ti don chawa comment a fel deuh hau kha ka du sak bek mai thei ni a top thlenga min lo ngai thlak saka wangin kaloma ka video te ingai na zong ani chuan ka channel hi khongai takin min lo subscribe sak ve don ania min share sak thei phei chuan kalom viawang